The man managed to win. Man lai hian tuivamit pakhat hi eden anti a hian oma chuta chuan ramsa le hnim chi hrang hrang zelen takin an mani ko sak ang zia zel le an ni tur ang zelin an oma van nei thlak takin an mani ti poi tur le in halna thlen turin chuta chuan mihring an la om lowa zangkha chu vatok patoi hian mumang maktang lam deuh mai hi aneya amumanga chuan vatok lalnu chuan in le lo chhuah sana kochak lama pem turin ashila kochak lam panin ni za le zanza akal tur ani ti ashila akal tur chan emo chu mun a thlena thil amun tur emo engma ashilwa atuk zing athang har chuan chu vatok chuan amumang chu hrerenga lalnu thushil chu azom nge nge tur ani ti asia a chuti ani chuan akal chuak tur ani ang portok takin tuk thuan eya ram hlat taka zin tur in a chuak tanta a han thlok phota chumi zo tui a hleu le a ni a han liam zela chu vatok chu alung leng hle a thian te angai em a nakina chuan a jin kong chu a zo top don ta a ni za le zan za jin kong akal nu chuan chu vatok chu a chau te hle meya dila lui pui lo filler chunga a chuanga chol zai arel ta a chuta vatok lal nu tong a she thut meya ati sol awangin aron zil hawa ko chak lama kal tur khotlang lama alo kal tlat ani ayenga po ni sela tuna chon helai mun hi alo thleng ta a chuta chon a cheng anga ramsalo om tak chu ama chon to don ani chu ramsalo om tak chu mihring ani ti varaklal nu chuan a hril a chu mihring chu ramsadang zong zong chunga anun arong hle a then chu a chia lo a amanga adu chuan thapo athat mei tur ani vatok chuan chu mihring chu a hlau em a chumi lak ata biru bona tur mun azong ril ru a akala nakina chuan pu ko tlang pakhata sakai bak nei no te nilum aina mun hi avathleng hlola ram sadang a hmu ve ta ka chuan vatok chu alom em a chu sakai bak nei bula vakal chu hlau po a hlau lova chung ramsa pani te chu anin thian ta thuaya vatok chuan a chen chin zong zong chu sakai bak nei ne na chuan a shila akal lo na lam tura aron kal tak dei dan te po a shil ta veka sakai bak nei chuan he khowela hian ama chawa thu a shila anu le pa chu mihringin an man ani aringa chu wang chuan puba lak po atum ti a soi boka ati thei om chun chu mihring beilet ve me chu ni in asia a vatok po chuan thlamwang taka om adu a chu wang chuan sakai bak nei chu pui adu a ramsa dang zong zong tenen in som khom veka mihring beile tura tanrual tir tan ngei tu adan atum ta ani an thil ro man chu thadon hle in an sia a ti chuan muzai an rel ta a atuk atangin mihring bei tan mei an rel ta ani atu kwa alo var chuan chung thian dun te chuan an na chu an tan ta a ram hoi ngo a an kal chuak tu na ram sa zon na an thok tan ta a vatok te takte chuan sakai bak nei chu phak har ati hle a an in len hlei em atinani nakina chuan ke pali nei ramsa hi an ma a aron lang lal maya chu ramsa chuan sabeng tung ani thule anei tu mihring lak ata atlam bo thu a hril a chu ramsa chuan mihring in athun huai a ada a nasataka chor in sal ang maya athunun tum dan te chu a hril a na nasataka tho tir si in eitur tam tak apele don si lo ani ti te a hril boka chu mei ba ka rim takin a chhor anga alak a anun rong hle don ti a hraboka sakai bak nei chuan pol adina a pol din chu mihring bei turlian liao adin ani thu sei in ram hnuai ram sa zong zong chu apola tura som tur thu a hril a sabeng tung chuan angai ven hle a an pola chuan atel ve theilo azota sakai bak nei chuan atel aphal mei ni lovin alo tel don awang chuan alom em zoka ni na sang tak sipe ho tu ni na peta ngal a churam sa pathum te chu lim takin anin zui ta thama ramngolam pan chuan an kal le ta zela nakina chuan kepeli nei ram sa hi an vam hule ta a chumi chuan sakor
ani thu alo shil a ani po chu mihring lak ata tlambo alo ni a anni pathum atong kher chu alom hle ni in a insei boka chu sakor chuan achunga mihring an ron zuangkai thin thu te achunga an chuan a chak taka tlana kevor wal thap khoba chak a an tlan tir thin thu te asoya chutiang a achorlo chuan tulai lir an hnu tir a akal that do lo chuan tiangin an vazot zot thin ti asoya chung ramsa pathum te chuan athu sei an hriat chuan mak an ti in an hlau hle meya rap thlak an ti a mihring beilet tura se peipol adin thu te a hril ta a sakor po chuan apo chu lom takin azom ve ta ngal a sakai bak nei chuan ma a hruaya ramsa dang te chuan a hnunga an zuya ramngo lampan chuan an kal zela nakina chuan kepli nei chi ran sa pakhat hi an tok le ta a ma se he ran sa hi chuan a hnunga lukvum phir aneya churan sa chuan kamel ani thu asaya thilmak tak mihring laka tlanbo ani thu asaya chu kamel chuan mihring chuan asoi zoya adu duwa chhor atum thu ashila mihring chu hlo om tak anni thu asaya sakai bak nei chuan entian takin nge mihring chu an chak ti azota kamel chuan chak thu a chuan sakai bak nei chu a chak zok dei anga ma se chakil ngot hi alo tangkai ber lova mihring chu a fing lu tuka a fin wang chuan mi te hi athu hnuaya ada theitlat zel ani ti asaya chung thu a hriat chuan sakai bak nei chuan mihring chu ne nge atum ru swal sawa apola tel adule dulo azota kamel po chu an zinga atel alo du ve ta a an pol chu azom ve ta a sakai bak nei in mihring abe phot chuan pui ve nge an tum thu an shila ti chuan sipei rual klem te chu din alo ni ta a sakai bak nei chuan ma a hruaya an ni chuan an hnung an zuya mihring zong tur in an kal le ta zela nakina chuan ramsango pia mun fai lai hi an va thleng ta a eng emon ni sang thingphel pu hi an va mu a tun mai hatiang ang hi an la mu ngai reng lova anni anni lova ataksa chu mulin atwam velo atak sakhu tur chuan eng emoni maktak mai hi amang hlawa chung te chu mihring hak thom hno ani meya ramsa te chuan chu an hre thiam der si lova batok chuan he thil hi mihring chu ni nge in asia a ma se tu ma in an hre chiang bik si lova film khur phot tha in an sia a chu thil mak tak chu sakai bak nei chuan va biak po mai tha in asia a ma se ramsa dang te chuan an hlau riau maya ani na taka chuan he mi hi mihring ani a mistri ani nge a sakai bak nei a mu chuan man adu ru hle maya man thei dan angai tua afin achwa ta a chupa chuan adam lo thu le adam le theinan apui thei angem ti sakai bak nei chu azot a apui angen awang chuan sakai bak nei chu a indu ngal sota he thil hian sakai bak nei chu fing tak ani ti a hriat awang in pui angen ani hi angai to a pui po atum ta ngal a mistri chuan mihring in chun le zam po chol man lek lovin achora anin thu te a hrilna sere a chung tu a hriat chuan sakai bak nei chu a thin rim hle meya mihring chu zon hmu thoi a tha nge atum zwa so mai ani sakai bak nei chuan thingpel te chu engata nge ati ti in mistri chu azot a mistri chuan bom asiam tur thu a hril a sakai bak nei hian bom chu asiam tir ani a mihring a hlau em a amu vele a biru nan asiam tir ani a sakai bak nei chu ram salo om tak tin hriam tak nei ani awang in a hlawa athu a hnial ngam lo ani ti a hril a sakai in bom chu siam thoi tur in ati a ala siam zo box si lova a thin rim chuan aron posom vek mai ang ti a hlau thu te asai bok a sakai bok nei chuan bom chu adu ta a mihring laka biru angai phot chuan ama chu biru masaber tur ni in asia a athu hrim in ram hnoi lelber ani boxi a mistri hne na chuan bom chu ama ta na siam thoi turin atita zok a mistri chu arok tak chuan alom hle to ani athil lo ruwa man na chu
loting donin alang ta mystery chu tu nge ani a la in soi lova sakai bak nei chuan mihring chu pa chu ani ti a shabok si lo om laka biru na tur bom siam sak tur chuan ei bo sai ta a ti chuan thingrem asiam to zong zong a rin om ber tur thing phel mang chuan asiam ta so sawa sakai bak nei hne na chuan a bom siam chu tha ati don nge don lo en chin tur in ati a pona en vel mai lovin a chunga chuan tom chin turin ati a thingrem siam chu lian thatok tak ani a ong a om awang in boruak po alu thadon ani sakai bak nei chu bom chunga chon han lu china nuam taka om dan tur nia shat angin han mu vela aleng tok chia ani mystery pa ruwa man chu alo thleng dik don ta bom chunga sakai bak nei alu fel vele a chin chuan a khar thuai a perek huasa chu a kheng lu ta zota heng perek te po hi an lian thalom le a sakai bak nei mi po in aton phoi zolo tur arin om ani sakai bak nei chuan thil om dan engma a sha thiam lova chua tur in a han awa mystery chuan a chua don lo thu soi in poi ati thu te han soi te a mihring tha tum tu sakai bak nei bom chunga khung chua le mei chu atum lo ani mihring chu ama nge chu ani si awang in ti te a hrilta a mihring chu an lo fing ani ama aya chak zok dei ram hnoilel pa meu po bumin bom chunga atan thir thei ta si a thang mol tak mangin ok ta der mai ani sakai bak nei chuan ti thei dang nei to heklo asipe te chu a han awa engma ti thei an nei si lova an ho tu pa ber chutia thanga a ok ta chu poi an ti in an hnual roi meya sakai bak nei chuan mihring chu fina po khum tura alo in ngai chu a thlak le ti a muta a anu le pa phubalak atum po chu aban san angai ta ti tur dang a om thei to lo asipe poldin po chu a thia angai ta ani ti chuan asipe ho te chu beidongin an oma an mani kong zo in adar tavek ani sebeng tung chuan tulai lir a hnuk le anga sakor chuan apu chu atlam pui le vak mai don ani chuti lai in kamel chuan thalera puan inna zin pui le anga vatok po arong kalna ram lama akil le ang chu hmuna chuan mihring laka himber in a ring ani atop ta